Awle, hei budget discussion hun a ni a, tunah a sawi hmasa pawlah Pu JJ atanga hei kan ngaithla ho ang, kan riak ho ang aw. Pu Speaker ka lawm e. Kan Chief Minister zawm tak leh Finance changtu ni bawk ina Mizoram Budget 2024, 2025 a pharh takah khan thil awmawm tak hmuh tur a awm a. A zavai mai khan han um zui a, han sawi zui chak awm viau rualin Pu Speaker i remtihna in ka ngawih pawimawh zual tlem teh chauh han sawi ve ka duh a. Budget phar takah khan Pu Speaker i remtihna in page one thu hmahruaiah khan a rawn ziak lang a. Hei hian a fumkim viauin ka hria a, kan chhiar ang e. He budget kan buatsaih laia Kan ngaih pawimawh ber chu Zoram mipuite tana ei leh bar zawnna kawng tlo leh nghet zawk buatsaih hi a ni a. Chumi tihlawhtling tur chuan langtlak leh rintlak taka sum leh pai enkawl hi kan mangaih pawimawh hmasak tur a ni bawk a. Tin, heng sumte hian mipuite thleng ngei a ni tih leh tangkai taka hman a ni ngei a ni tih va finfiah kha kan tum tlat bawk a ni, a tih hi. A budget ti ropuitu hinin ka hria a. Hetianga mi harsa zawk a bikin keini hi kan bial hi mi harsa te te awmkhawm kan ni a. Sorkar kal tawhah khan mi harsa tak tak a thleng tur budget thlenna tur hmun hi a thleng kim lo deuh te niin ka lo hre thin a. Hetianga budget ropui tak phar nih hnua a thlenna tur dik tak a thlen mai piah lamah finfiah an tum thu a changtu Minister in rawn sawi lang te hi lawmawm viau in ka hria a. Tin, kan CM leh Finance Minister ni bawkin kan budget a pharah khan sorkar leiba ti tlahniam zawnga kalpui tumna kan hmuh kha ropui hle in ka hria a. Kum 2023, 2024 budget estimate ah khan kan leiba kha GSDP atanga 37 point 8 4 percent lai a ni a, budget tharah budget estimate 29 point 22 percent point 2 2 percent a tih tlak hniam sorkar in tum tih kan hmu a, he thil hi tu pawh sorkar siamtu ni se kan ram dinhmun mek thlir a, chona lian ber zinga mi niin ka hria a, mipui tan pawh thil lawmawm tak a niin ka hria. Tin. Thil awmawm tak sawi lan loh thei lo nia ka hriat chu Mizoram sorkarin kum khat chhunga sum thawh chhuah ve tur State Owned Revenue Tax a ruahman cheng vaibel chhe 2434 point 8 1 lai mai kan hmuh kha a ni a. Kum kal mek 2023 leh 2024 Budget Estimate aiin Kan state sorkarin sum thawh chu a tum zat hi 22 point 2 9 percent laiin target a sang zawk dawn a. Kan ram dinhmun kan thlir mek chuan kan harsatna lian ber pakhat chu state in sum thawh chhuah kan nei tlem lutuk hi a ni a. Helam kawnga kan hotuten target sang zawk leh chona sang zawk an rawn ruahman ngam hi a ropui hle in ka hria a. A aia sang zel hi target zel thei ila. A duhawm khawp mai. Tin, kan budget kan en chuan Mizorama chhungkaw tam ber pawl a bik takin khawpui pawn thingtlang a cheng te innghahna leh ei leh bar zunna leh hmuhna ber agriculture leh allied sector kha kan state puma mipui ten ei leh bar kan zawnna sector hrang hranga sum thawk chhuak tlem ber sector a nih kha. Hun lo kal zel tur thlir pawn chona sang tak mai niin ka hria. Chutih rual chuan thil awmawm tak lo lang tel erawh kut hnathawktute thlai thar chhuah mumal zawk leh hlawk zawka state pawn thlenga hralh chhuah dan tur ngaihtuahtu tur Agriculture Minister Chairman-a hnuaiah Agriculture Market Assurance Fund Management Board din a ni tih kan hmuh kha a ni a. Anni hian theihtawp chhuahin an ngaihtuahna an seng ang a, chhungkaw tam tak te eizawnna leh innghahna ber Agriculture and Allied Sector hian kan GSDP ah pawh contribution sang zawk a neih theih hi duhawm hle. Tin, kan budget phar taka thil awm tak lo lang ka sawi leh duh chu. Mizoram Resource Mobilization Committee, MRMC, din a ni tih kan hmuh kha a ni a. Kan hriat theuh angin Mizoram sorkarin a mamawh ber chu kan sum hmanna hrang hrang uluk taka zirchiana tihhniam theih chu tihhniam dan zawn leh kan state sum lak luh tihpun dan zawn kha a ni a. Heng thil pawimawh tak mai kan ngaihtuah leh thawktu tur pawimawh tak kan siam kaihhruaina hnuaia din a nih hi a ropuiin Mizoram tan bung thar duhawm tak niin ka hria a. Huaisen takin Mizoram tana tha ber tura hnathawk zel turin duhsakna kan hlan nghal duh bawk a. Tin, Pu Speaker, i remtihna in line tih lan leh lawk ka duh a. Anti-corruption measures ah khan kan ram hi kan hriang a, kan ram min tichhetu chu eirukna hi ni a. Kan ram min tichhetu ber sukiang tur chuan eirukna kan do ngam ngaiin ka hria a. Sorkar ina CBI, helai CBI te hnena state chhunga hlemhletna awm te chhui thei turin phalna a pe te hi a ropui ka ti em em a, hetianga sorkar lang tlang kan nei thei te pawh hi i a van neih thlak viau in ka hria a. Tin, kan hrianga Mizoram hi a bikin Assam nena ramri chungchanga kan buaina vawi tam kan nei tawh a, chumi hre reng chuan sorkarin Mizoram State Boundary Committee Committee Home Minister karhruaina hnuaia a han siam nghal te pawh hi ropui ka ti em em a. Tin, zu leh ruihhlo do kawngah sorkarina budget ah pawh cheng nuai sawmnga han dah nghal ringawt te pawh hi lawmawm ka ti a. Tin, he house awm tak kal tlanga mipui te kan chah ve chu chu ruihhlo do kawngah hian ka sawi tawh a. Theihtawp kan thawh ho na ngai Mizo mipui te. Kan thawh ho na that loh chuan he ruihhlo hi kan do rem thei dawn lo. Chuan chu vawinia he ho zawm tak kal tlangin mipui te ka sawm duh cheu chu kan ruihhlo hi vawinia kan inchhung min la luhkhung lo thei. Mar chu naktukah chuan min luhkhung hun a lo awm thei. Chumi chu tuna hun tlem kan nei lai hian ha u Mizoram tan tia kan zavai thawk ho a ruihhlo do kawngah hian sorkar hmalakna te support turin kan sawm nghal duh bawk cheu ni. Tin, kan CM ina budget a pharh tak atanga thil awmawm tak kan hmuh chu sorkarin mipuite hriselna a ngai pawimawh hle dawn tih a lang hi a ni a. Khawvel ram changkanga te pawn health care hi an buaipui ber pakhat a ni reng a. Health care security tha nei loh chuan mipuite an thla muang tak tak thei lo a ni. Kan sorkar hi kan sorkarin health care scheme changtung leh huap zau zawk mipuite tana duang mek tih kan hmu kha. Mipuite tan thil awm leh chhinchhiah tlak tak a niin ka hria. Kan budget ah khan kut hnathawktute thlai thar a bikin thlai thar thlai thar zinga pali sawhthi ngaieng hmarcha leh hmunphiah atana market security siam sakin minimum support price, MSP, kan budget a dah a ni ta te kha a lawmawm hlein ka hria. Hei thil chhinchhiah tlak tak a ni a. Kut hnathawktute tan sorkar awm a ni tih leh kan budget hian kut hnathawktute a thleng dawn a ni tih a lantir chiang hlein ka hria a. Hemi phei chu kei hi lawm ber te zing ami ka ni ang a, an bial 29 South Tuipui phei chu kut hnathawktute tamna ber bial kan ni mai awm ang e aw tih chang te pawh ka nei thin a. Hetianga sorkarin a ruahmanna fel taka lo siam te hi keini bial ah tanah chuan lawmna nasa tak a ni tih kha kan sawi lang leh duh bawk a. Tin, Pu Speaker, sawi duh tam tak ka nei a, vawinia tawpna atana kan sawi leh duh chu he ho zawm taka thu te hian mipuiten, Mizoram mipuiten an aiawh a, rorel tura, rorel tur leh Mizoram tha zawk siam a, midangte hmasawn dan kawng zawh ang zawhpui ve turin beiseina sang tak nen an thlan chhuah te kan zavai hian kan ni a. Pathian hian mitin te hi kan hun a ruat a, he ho zawm tak a thu te hi hian helai hmunah hian kan thut reng pawh duh mai ila, kan thu reng dawn lo. Engtik ni ah chuan kan hun a liam anga midang ten keini ho hi Min rawn thlak ve hun a lawm dawn a ni. Vawinia kei ve maiin kan House member zawm tak tak te kan ngen ve duh chu nakinah thangthar fel zawk kan tu leh fate hian eng chen rei nge he House zahawm tak ah hian member hi kan thut tih aiin he House zahawm taka member nia kan thut ve chhung hian kan ram siam tha turin engzat a tam nge hna kan thawh, Mizoram siam tha zel turin pen engzat nge kan pen tih zawk hi hriat an la duh dawn ngeiin ka ring. Chuvangin Mizoram dinhmun mek thlira siam that a tul kawnga lungrual tak leh huaisen taka party politics tel loa ke kan pen tlan zel chuan Mizoram hian hma a sawn ngei ka ring tlat a ni tih ka sawi duh ni e, ka lawm e. Sawi tha khawp mai Pu JJ hi nikuma i ZPM a zawm tir khanin ama chungchangah hian video ka siam tawh e ZPM a zawm chuan a in candidate ngei anga a tling hrim hrim ang ka ti rilru a ni. Tichuan hei a tling chho a, a bial mipuite tanin Falkawnah in a luah sak a. Tichuanin ama sum sengin hmahniah khawi khuang nge ka hre tawh chiah lo, JCB a hire a, ih thlai an lakna tur kawng kha a laihsak mai a ni. A bial mipuite tan a inpe zo em em a ni. An hi kum 32 chauh a ni a, a la tha lai bawk si a, a tha hi ka ti tawp mai a ni keimah phei chu maw. Tuna a thusawi pawh kha a kum ih house house zahawm taka member zawng zawng te pawh kha nangmahni pawhin han ngaihtuah ve chhin ula. Khang ho zawng zawng te ai pawh khan kha tuna a thu rawn sawi teh kha maw? He house ah hianin rei tak i kung engtianga rei nge a thu tih ai chuanin a i house a a thut chhuna i i hna a thawh kha aw hna an thawh a khami kha a pawimawh zawk thu te kha tikhan a rawn tlang au pui ngam a, a ropui lutuk a ni i Pu JJ a. Tin, Pu JJ leh Miss Beryl-i hi thil tha tih kawngah hianin an in el in Ka lo hre ve deuh a, heta tanga social media vel an post vel ka hmuh tang hi chuanin amaherawh chu heng inelna te hi inelna tha a ni a, inelna thianghlim a ni a, heng heng an inelna hianin Mizoram hi a ti hmasawn dawn tlet a ni. Khatiang kha nia ih a that em em na chu maw? Awle khatiang a rawn belh ve leh zuai nih chu.